thu dik thup thei mi alo chu zel tang tlanchhuak tum te hi an hlo cham fo thin ti hi ni en tir nan kum sang kha zakwa som kwa pali kuma thil thleng te kha an va in man le deuh vek an nia an case te po hon thar ani le ani ma se tuna kan soi tur kum som thum kal to ami ro hi chuan kho vela ngor nginga chu chu Alcatraz thiar kar atanga tlanchhuak kha ani hei hi Alcatraz thiar kar an ti US sarkarin misual te ho akhung khom na chu nia heta hian misual ming thang tam tak le mitorot pui pui ho an tan tir thin ani Alcatraz hi San Francisco Bay ya om ania he hmun atang hian mi tuma hlotling takin an na tlanchhuak lo ati thei ome amai ro chu kumsang kha zakwa somruk pani jun ni som pakhata chuan he hmuna hian Thilmak aron thleng ta ni chumi zan chuan mi pathum te chu an sela tangin an tlanchhuaka chuti an tlanchhuak chu an bopil tamaka he mi te pathum hi voin ni thlengin tuman an pule to ngai lo ani ni som nuwa chuan veng tu te chuan an long siam chop ke them vel chuan chara he mi pathum te hian engtin nge tuipui hi an kan nge nia an tlalum ta jok ti chu hriat chhun zom ani to lo ani an man ro nei te han en kha chuan tuipuya khan an kal ninga chuan an man ro nei kha chuan minute som thum vel bak a dai mi alawang an tum kha chu aru viawa ma se tuipui kha chu an kal tlang thei karing chi alawani tuya khan an tla ni chuan an rong kha muom takan nia ma se kan huta chuang lo chu ni hi he mi te pathum John Morris le Claire te hi engtin nge an om tak zelang tuipuya khan an tlalum ta nge nianga tun thlengin an na biru jok ni tang le kum som thum chung zet chu Alcatraz hi America rama jail rom berte jinga mi ania mitam tak chuan tlanchhuak an lo tum to thina ma se an man le zela a then te chuan ka hlum hial po an to kani ma se he mi te pathume ro hi chu an tlanchhuak thei tlat maya mi then khat chuan pon lama tangin puitu an nei aniang an ti ani heng mi pathum te thian hnai tak Clarence hian Alcatraz muna hian kum som pathum don nai chu a hun alo hmang ve to a mitang te jinga po hian ano pangber an hial ome kum sang kha zakwa somli paruka khan kum som parian mi chau ni in he hmuna hian aluta chuti lai chuan mi then khat chuan tlanchhuak te po an lo tum ve hial to ani heng mi pathum te hi an thian tang te chu thi tura an chung thurem ve kan nia ma se mak deuh main an ni ero hi chu dam chung tang tura ti an ni zo kani Oakland a chuan professor pakhat chuan Clarence chung chang hi alo boi pui ve thunga hemi te tlanchhuak nu loka hian Clarence hi athia ma se hemi te pathum tlanchhuak na hian a in hnam hnoi ni nge ya pu ani hemi te pathum tlanchhuak na hian Clarence hi a in hnam hnoi nge ka ringa a chan chu ama hi mi fing takania mitang te jinga po ron lo berani Alcatraz mun hi ram chunga jail dang te ai po a veng tu an tamber na mun ania he hmuna hian mitorot le misual tak tak te chau da an ni thin bokani achang phei chuan mitang te po chu an ma ni le an ma ni po in bia kan phal lowa nitin mingan lam zia ni khata po voitam tak mingan lam thin ani Alcatraz hi veng uluk ani mai baka tuipuin a hual chu avek wang hian tuipui hian aveng tlatani ati thei bokang Alcatraz hi sarkarin he hmun hi a tha ani misual ho da khom na hmunatan a tha to kani tia a siam ani Alcatraz hi tlanchhuak har san na deuh tur hmun ania han zuam mai mai chi po ani lo ani khomwal dang ne na mindai dan tu chu tuipui zau tak mai hi ani ringot maya he Alcatraz atang hian a tlanchhuak thei lo ani ti hi ati chiang tu ber chu tuipui zau takina a hual vel hi ani Alcatraz hmuna hian security an khau em maya an veiton sek maya ni mitang te jinga hian Clarence hi NP kania a chan chu ani hian jail library ate na thok thina lekha bu achir taima hle boka engtiklai poin rin hlel ani renga an ring digreng bokani Clarence hi mitang te jinga chuan mi poimo berania a chan chu tang zong zong jinga za kai berania ama hi aza bokani trong hun le trong lo hun shetak mayania Alcatraz po hian mitam tak chu apui to nge nge ani a hne na tang hian thuron tam takan la
an ron ber po ani bokani Clarence hi tlanchuak tur po in an som ve a masengun taka NP kan iawangin ani chuan alo nialani tlanchua tumna chu kalpui zelani a eilen wesa chu an thurwal pui ta ni wesa hi Clarence thian hnai tak mai ani a ani hian jail chunga na thok thina nikhat chu an thona chuan tlanchua na tur kong a hmufu ta hlawani wesa hian tanin chunga chu tianga kwa lo om a hmu chuan anga inventariau maya tu thil kwa chunga chuan thira siam para lo in vua chung bar te chu ol samte tan mai thei chu ni lo ma sela bar zong zong chu an tan chum vek chuan an chua thei mai aringani kumsang kha zakwa somruk pakhat October thla chuan Eilen West chuan Alcatraz atanga tlanchua dan angai tu ta a unaw pahni John le Claire te chu athurwal puya hemi te pahni hi bank rok mang le jail tam taka tanga tlanchuak to an ni heng mi te hi misual takan ni baka jail atanga tlanchua shat em mai an nia tui leu thiam takan ni anzinga pakhat mori sa po hi mi fing tak mai ania khol manga afin na ante na po mi pa ngai chunglam dai ani a om na hi wesa om na bulchi ania an rem ru na hantel ve chi chu ngai dan sang sang anei ngal chewani ani po hian sul nutam takanei to a Alcatraz a hian kum khat le achan ve don lai chu alo om ve to ani mori sa hi thinkar ni mai oma fing le rem hri ania an tlan chuana tura po hian ama hi thil ruam han tu berani an omna huna tanga tlan chua theina tur chik huma sela heng mi te hian in chung ber thlenga chho theina tur ro an la nei chuang lawani kumsang kha zakwa somli paruka Clarence tlan chua atum tum khan helai mun hi alo sheru hlau maya herum chung hi pipe kaltlang na ania tui pipe le pipe chi sang sang an kaltlang na mun ani mun hlau om tak ni ma se mitang te tan chuan in chunga an chho theina kong om chun ani si ani ruam han na an siam chho ta zela Clarence hian heng mi pali te hna hian information a peber thina engthil nge thlenga pon lama enge thleng ti po a sil thina ni karin dan chuan hepa hian an thilma mo tur po tam tak a pe ni in ka hria a chan chu thu hria dan nei lo kha chuan an tlan chu mai thei ka ring lo ani tlan chu an tum na kha mitang zong zong khan theta sila chuan an puitlin thei kher lawang hetia tlan chu na turan buat saina hian thil tam tak po an hriat bel na sa hle ani tlailama chuan jail chunga hian music an play thina music instrument an nei anga piang te kha an tirina sa ve hle thina ni hemi te tlan chua don ni tlaya music an play lai po hian inspection officer te chuan ngai thallo na enge motak an nei ani khatiang tak khan an che thei garing lo hrim hrima a chan chu kan veng uluk em ani in chirna an nei in kara chuan an vai hian an omna an om kim veka wesa po hian a ruma chuan an tlan chuana tura an man ruwa chu a thuk rukim ve vekani an vai hian hetiang lama experience nei vek to an ni awangin an tan chuan veng tu te bum po kha thil har sa ani lem lawani an che thun kha zan reilam ani thina veng tu te an let che khan che dan tho ta thina ni veng tu te tan po khan an rin hel ngai na om lo hrim hrima an che thun kha light an off vek to nu ani thina khatiang huna chuan mitang zong zong kha an mu vek to tura ngai an ni ke ngei po kha rin hel kani ve thawa a chan chu kha mi te khan man ru an nei chikim em maya engkim mai kha an nei moti mai turani an che thun hi light an off vek nuwa ani thina simen noile rong mangin mileman siama an zinga pakhat hi samme thina niya milem siam nan sam chu aron ru thina ni hei hi mitang tlanchhuakten milem an siam chu niya San Francisco National Museum an la da thareng ani heng dil pahni te hi vacuum cleaner le samme na man ru atanga an siam chu ania he dil hi in chung verpo nan an hmang niarin ani chuan he spoon hi an ta na pindan verpo nan khan an hmang ngei nia hriat ani bokani khati an tlan chu anu a khan har sat na tam tak chu an tok nge ya in chung an verpo nu a po khan khoya emo chuan an biruk nge yanga ya
ข้าเตียงsecurity เขาตักหน่วยอาคารอันลงตัวรันโซนนั้นหุ่นเละมุนอันมาโมตีโปเชียดซาอันนี้เอ็งโพสุนิเซเอ็งทิ้งเงอันตีตากเซลอีเลวเอ็นังอุเล What's going on up there? ข้าเตียงเวสเจดันดังลำตะกะหมู่คานมักกะที่มายาบังอาจวนปวนซาร์ขัดเวกะปวนซาร์โรตีทุบไปตู้กระเชบกซีโลอาไม่รอจูข้าเตียงปวนซาร์วังคานอันตลันชวนตัวกองข้าดูโตกินเสียมเทียเรานี่แรงมายานี่ทาริยชงเจ็ดจูอันอมน้ำมุนจูปวนี่อันซาร์เลียดละตาจูวังจวนอันชวนตัวจูอันดูโตกินอันเสียมเทียพานี่อันชวนตัวอันไปเฟลนัวจวนอันมิเลมเสียมจูอันคุมาจวนอันดาจานเรย์นัวไล่ดันออฟนัวจวนอันตลันชวกตานี่เฮตียงอันกงเรรูกะเฮียนวอยตั้มตักจูอันชวกรูฟ้าชีนะอันกัลเลเซลตัวเตอันที่ทายชีนะนี่เฮมีแต่เฮียนเอลกาตราสจังอัตลันชัวฮีทิลโอลซัมอันนี้เฮาเราตีอันเชียรัวมันน่าสังโปอันเสียมน่าสัตเลนี่อันรัวมันดานชวนกุมสังขจักวสมรุปนี้ทาสิกลายตลันชัวอันตุมาอาไม่รอจูอันโลชำเลตเชียนี่ตลันชัวอันตุมลายเฮียนเอลกาตราสการ์ดเฮาจวนมีตังเฮาจูอันเวงอุลุกจวลเศร้าเอโมตีไม่ตัวรันเนียมาเสเฮมีแต่ปอเฮียนตลันชัวอันตุมนัจูตีโลดลินเงียนตุมเวทลัดเท่านี่อันไว้จวนอันชัวหุนะอันลงเสียมนัตัวเร่งกดเละตุยพูดลังเทลนัตัวมันรถจิช่างจูอันคนคมนัสัตเลียจานเหล่านี้จวนงอร์ตักินอันมานี่นาเทวอันทกเลตซาร์จระอันชัวหุนะอันมันตัวลงปอจูอันตัวอังทับินอันเสียมเจ้าเทตานี่เฮตียงอันอมนักมุนปัวน่ะอันซาร์ลีอัตตะวังเฮียนลงเสียมนานปอดูทุสามินหุ่นอันในเทพาอันชัวหุ่นตัวระอันรัวมันปอจูอันไม่โตเล่นี่กุมสังขจักวสมรุปวันนี้จูนนี่สมประคัดจานเรนัวจวนไล่เตปอจูโอเฟกันนี่ตัวอันตลันชัวหุ่นตัวจูอาเราเล่งตาอันชัวนัตัวอันเวรกัวกะจวนทอมดีมตะกินอันชัวรูตะช้ำมามาเซเวสจูอาตังตัดลัดไม่เลย What the hell's the matter? I can't get through. The hole's too small. Everybody's upstairs ready to go. เฮตีอันตลันชัวจานเฮียนมักเดวไม่อินเวสักค่ะอาตังตัดลัดไม่ยันนี่เมล่ะอาชัวนัตัวราคานไปเปลี่ยนเดวไม่เอามาอาเทียนเตค่ะอันมันโหโตบ้ากะทอมที่มังไงบอกเสียเวสปอคานอาตานักเมื่อจังอาชัวตัวคานหุ่นอันไหนตำโตกเราอันนี้ไม่เทียนี่จุดเตียงอันหันเจตักตักตากะชวนเวสปอจูอันงักเทียตังงังเราอันนี้เจ้ากะละมาอินวัวลูดไปปะชวนอันไว้ขัดตาอินชุงละมาชวน security อุลุกเล่มาเสละปอนละมารอชวนอันเราอุลุกวักเราอันนี้ไม่เทียอันตลันชวกไล่ปอจูตัวมานั้นมุลาวะฮาร์สัตนายอมเราอินอันปฐุมชวนอันตลันชวกตานี่อันรวมมันน่าถัดบากะอันมันนี่ฮีอันฟิมคูร์มาอันฟิงบกะจูวังชวนอันรวมมันโตสางินอันเจ็ดเหตาลงเล่ไลฟ์แจ็คเก็ตเตปอกะออลซัมตักินอันเชียมฮัลเวกันนี่อัตโตปะชวนอันนั้นนุ่งเบอร์ตูร์ชวนจันตาอันตานะฮาร์ซาตูร์ปักฮัดจูอันลงปั๊มปัวร์ขานียมาเซจูปอจูฮาร์ซาเลาเตอินอันติเทเลตามายานี่มิสวลเลมิฟิงอันนี้วางินอันตันชวนทิลฮาร์ตักอันนี้เลมลาวะฮาร์สัตนายอมเราอินอันลงเลาเสียมลอกปอกค่ะอันปั๊มเทตามายานี่อันตานะฮาร์ซาเบอร์ตูร์จูตุยปุยขานีตัวอาหุพูร์ไลเบอร์ปออันนี้ปอกันนี่อันตันขัดชวนอาริสกีตักเจตาเอ็งทิ้งเงยอันอมโดนะเอ็งเงยอันโตโดนเอ็งมาอันเชลาวนี่อันปฐุมชวนหิมตะกินเจลจังชวนอันชวกตะพอดชูเนียมาเสเอ็งทิ้งเงยอันอมตักเอ็งทิ้งเงยอันตีตักเจลังเลอตุกะชวนนัสตักจนงาลันเนียรำชูงามิจนนัสเบอร์อันนิตาอันนี้เขียร์การซงกันซงเวกะมุนตินกันตาปะอันนูเวโมอันมานี่หันจนมูจูอาหารสักขบไหมที่ลมเราจนอังไม่ยันนี่ตัวมานันเชียดเราปากะอันมานี่เรามุตูตัวมาอันอมเราอะ
engtin he an omta kan thelawa an tlanchhuak ringot po kha Thilmak atlingani thunai tu te chuan an vai hian Angel Island a an biru aniang an tia darkar somni pali chung po in engma an hmuta chuang lawa an dam chuak angem engtin nge an omang an thiang em ti vel chu anin rin chiak ani bermai an thil mu om chun chu an tlanchhuana an man roman pakhat ve mai chawani June ni som pali an tlanchhu atanga ni nu a chuan Angel Island bula rabar chian chara address book alo om boka poisa lak chuana le thalak then khat an zingami atu emo berta chu an charta ani he thil hi an tan chuan tangkai tak turania an rohlu nei om chun ani tlatani kan thil char hi an tan chuan thil tangkai tak vaukam an thlen huna po an pan turania ma sela an ti bopal ani mai thayani June ni sompanga chuan mitang te jacket hak thin chu San Francisco vaukam pula an chara ni somni pahnia po an longke them ni om tak an char lea an charna hun hi Alcatraz atanga darkar somnga vel kala la ani adik tak chuan an man ruakha thil thatak ani lem lawa vaukam em thlen tu turatan chuan adir thong deuh chuni karin dan chuan an longkha achianga tuya an pilta ani karingani an tlanchhu zana tuipui karen kha ana big em maya karin dan chuan kha tuipuya na taka tui phone khan Pacific Ocean lama alenta ani karingani an tlanchhu lai vel hian long pakhat chu Golden Gate Beach Pool vela chuan alo om ngei maya longa chuang te po chuan engemaw chu mu an nei ani he longa chuang te po hian mitang tlanchhuak an om ti thu chu an lo hre ve ani an tlanchhu atanga ni engemaw zat nuwa chuan an zinga pakhat John a chuan San Francisco a om Alcatraz atang ve pakhatin lo yeratan a man chu ron piak atuma ma se chu kol chu attorney dang Eugenia McGowan nena pe kanitani aron soidan chuan John Englin ani thu aron soya US Marshal Office min biak sakturin ka ngen tu che aron tia ke chuan engatan ni nia ti in ka zota ani chuan zona zot su ka soyang chuan ti mai ro aron ti zel boxia ma se achan ka shedu ani enge ni ka ti chuan min chang du boxi lawa ani chuan tunge ka ni isha em atia chanchin bu kha chiarla tunge ka ni ishimayang aron ti ni FBI te chuan Eugenia te in biak na chu an han chui ta zela ma se an han chui tak tak chuan chu kol chu aron pum na mai mai ani ti an chui chuak le awatani an tlanchhu atanga kar khat nu vela chuan Clarence a chuan tlanchhuak te hnen atangin postcard adon thu a soya an hlotling ani ti po thuruk mangin aron soyani avaukam an thlen huna an ti tur masaber chu kar neya mun him zon watania anin thup kha angai masapotani ma se heti hun lai vel hian kar ruk ti report thom engma om lawa nge nia pol lama tangin puitu an lo om reng ni zo kang le an rin dan chuan hemi huna lo tang ve to Bumpy Johnson chuan alo pui nge ni in an nga yani he pa hi Harlem khua andar wala chuan an ho tu pa perania ani hian thilati thei em a hemi te po hi longina va shruaya ni mai theiani Clarence an asoidan chuan long hian San Francisco mun birutak maya ashwaita ani atiani keipon chu tiang chu karin dan thawania ma se har sanna tam takero an ton tlang nge yang karin dan chuan puitu chu an tong nge yanga ma se an nu engma hanom lo ta ero kha chuan ka ngai ati thalo hle ani Clarence a thil soi kha chu arin tlak tak tak po ni lem lawa ai nga po chu lo ni sela him takin an tlan chu ka ni mai pon lam ne na anin biak po na chungchanga wes chu thu zo fi ave anita ma se ani chuan engma a hriat lo thu in alo chang ani wes a hian thu dika hril ka ring lo a chan chu ami zia hi ka hre chiang em ani voin ni thlengin FBI tele thu nei tu te chuan an ngai dan an la thlak chuang lowa an ni chuan tlanchhuakte te hi tuya an tlahlum ta ne in an ngai ani kan ngai dana chuan tlanchhuakte hi an hlo cham chiang hle ani an thinge yani po kan ring ani ma se mi boli sa chuan kan la tel thawa mi thili sa ero kan la da lem lo ani
muzo lo in an thi nge an dam ti po hriat ni lo ma se an la zong zela ma se kum nga chung chu US Marshal te chuan an ma ni chui theina tur an hnu thar za chuang an hmule ta thowa ma se an ma ni man tur ero an hungai chuang lo ani chu wang chuan tun thleng hian hemi te pathum man na tur thu pek hi chua alani thowa mi bo zon mek angin an lo ma an om na hun hriat chua alani lo ani